Thlirtu leh ngaithlatute zirtawpni chibai leh vek u le. Tun tumah chuan nizan inkhel result lam atangin bul kan tan ang a, chumi hnu lamah chuan football thuleng te pawh kan thlir chho zuai zuai leh dawn nia. Nizana English Premier League inkhel hmuhnawm takah Brentford leh Arsenal te inhmachhawnah chak zawk an awm lova, Arsenal team hian fal taka hmahruai theihna hun tha an neih hi an bawhpelh ngun ta khawp mai a, Fal takin hma hruai an duh lo te pawh a nia nge, an khingpui mual neitu Brentford nen hian goal khat ve ve inpeihin an inhneh tawk. Inkhel hmuhnawm takah hian mual neitu Brentford hian goal shot tum 11 an nei a, Arsenal hian goal shot tum sarih nei ve bawkin inkhel pumpui thlirah erawh Arsenal team an tha zawk a, goal khung kawngah erawh an intluk ta chiah a ni. Gtech Community Stadium Brentford-a inkhel hmuhnawm takah minute sawmna lekah Declan Rice-a corner pet chu Gabriel chuan goal-ah a to va, a goal teuh hle. Mahse Brentford defender Van den Berg chuan a lo dan sak a, Arsenal team tan uiawm tak a ni ngei ang. Minute 22 na veilam atanga Jensen-a ball cross tha tak chu Igor Thiago chuan kawh zetin goal-ah a to va, David Raya chuan tha takin a lo dan sak leh. Minute 56 a inher chhuak a, Leandro Trossard-a ball pek atangin Madueke chuan goal shot chhe lem lo tak a nei a, mahse goal mouth-ah kal lo leh chiah chein Arsenal tan a uiawm hle. Minute 61 a inher chhuak a, a goal ta. Henkepe chuan veilam atanga ball hra taka rawn cross-in Madueke chuan goal zetin veilam kilah a tauh lut a, a mawi hle. Sikhat faiin hma an hruai zui bawk. Minute 64 a inher chhuak a, Jensen-a corner pet chu Lewis Potter chuan dinglam kilah a to va, goal-ah a lut teuh hle. Mahse tlemin a sir hret. Hemi hnu lawk hian Martin Odegaard chuan dinglamah ball luh puiin Declan Rice atan ball a pe phei a, Rice hian Gyökeres atan ball dah phei keuhin Gyökeres-in a pet hman teuh khawp mai a, Kayode chuan lo dan sak hmanin Lo dan sak lo che chuan goal-ah a luh ngei a rinawm a, Kayode hian hna a thawk tha hle. Minute 71-na Brentford-in goal an khung a, vei lam atanga Kayode lawng thaw tha zet chu Van den Berg chuan a lo tauh kawi zauh a, ball kal kawi hi Lewis Potter chuan vei lam kilah chiang zeta tauh lutin an si phurh a sut ta a ni. Arsenal team hian an nawr zui zel a, an nawr luat erawh an tuar teuh hle. Minute 92 na Jensen-a ball pek luh atangin Igor Thiago chuan hun tha bik a nei a, a duh ang tawka a insiam rem hnuah goal-ah a pet. Mahse, a petna leh lutuk nge a thlawk chhuak deuh luah a ni. Hemi ball kal atang hian minute 93 na Arsenal hian an counter a, Timber chuan ball chak taka tlan luh puiin box chhunga tlan Martinelli tan ball a pe phei a, ani hian tibuaitu nei lem lovin goal-ah a pet. Mahse Kelleher chuan tha zetin a lo dan sak a, Arsenal team tan hei hi chu uiawm tak tura ngaih a ni. Hemi hnuah erawh hun a tawp zui ta mai a, goal khat ve ve inpe hian an ṭin zui ta a ni. Tihian table thar berah Arsenal hi point ruk a fal thei tur chu hun tha an neih an bawh pelh a, point 57 nen a chung berah awm zui zel mah se City nen an inkar hi point li chauh a ni zui ta a ni. Brentford lam hi point 40 nen pasarihna an awm zui ve zel bawk. Spanish Copa del Rey semi-final first leg nizana inkhel result lamah lut ve leh ta zuai ila, nizana inkhel hmuhnawm takah beisei loh tak result kan hmu a, Atletico Madrid chuan Barcelona chu sawp hrepin silifai ngawtin an mualah hian an hneih a, second leg khel leh tur awm mah se Barca tan kawng a hau tak tawh hle ang. Nizana inkhelahin Atletico Madrid chuan silifai ngawtin Barca hi an sawp a ni. He inkhelahin Atletico Madrid hian goal shot tum 11 an nei a, Barca hian goal shot tum 13 nei ve bawkin inkhelh pumpui thlirah erawh Barcelona hi game-ah chuan an chungnung zawk a, goal khung kawngah erawh Atletico Madrid an chungnung hle. Inkhel hmuhnawm takah hian minute thum na lekah Simone chuan free takin ball box chungah a luhpui a, goal shot chhe lem lo tak nei mah se Joan Garcia chuan ropui zetin a lo dan per sak a ni. Minute lina a ni a, a goal ta tho mai. Eric Garcia back pass chu Joan Garcia chuan awlsam takin lo dan a tum a, an dan thelh pek a, ball hi um letin va beng chhuak hman mah se goal line-ah a lut hman ta tho va, Atletico Madrid hian sikhat faiin hma an hruai ta a ni. Minute 14 na. Molina-a'n ding lamah box tlan luhpuiin Griezmann atan ball a pe phei a, ani hian ding lam kil atangin tawih zet maiin goal a khung a, si hnih faiin hma an hruai ta der mai. Minute 20 na Fermin Lopez chuan goal shot tha tak a nei ve leh, mahse goal ban a pet per a, Barca tan hei hi chu uiawm bik tura ngaih a ni. Minute 33 na a inher chhuak a, Julian Alvarez chuan goal shot na hun tha a nei, mahse a aia rem zawka ding vei lamah Lookman atan ball a pe phei a, ani hian dinglam kilah Pu Skevin a lut mawi leh pek hle. Si thum faiin hma an hruai ta der a ni. First half hun tawp hma hret hun pek belh minute 47 ah dinglam atang Molina ball rawn thlawh luh chu Lookman an lo la chatin Alvarez atan ball hi a pe let a, Alvarez in box pawn deuh hret atangin veilam kilah mar zetin a pet kawh lut a, sili faiin hma an hruai ta der a ni. Second half minute 52 na Pau Cubarsi chuan hun tha a nei a, goal ah pawh a chan tir ngei. Mahse hei hi offside vanga pawmsak an ni lova, Barca tan a uiawm leh pek hle ang chu. Hun tawp hma hret minute 83 na Ferran Torres chuan back pass sual a nei ve ta tlat mai. A back pass hi Baena chuan lo la chatin ball hi box ah tlan luhpui a tum a, Joan Garcia chuan a lo thal deuh tawp. Yellow card pek a ni phawt a, Video assistant referee en dik a nih hnuah last man a ti ni tih an hmu chhuak a, direct red card a hnawh chhuah a ni zui ta a ni. Hemi hnu erawh thil thleng danglam a awm zui ta lova, Atletico Madrid hian silifai ngawtin hnehna an chang. Second leg hi thla thar lo awm tur ni thum zan zanlai pelh dar khat leh chanve a neih a ni dawn a, Barcelona hian an stadium-ah Atletico Madrid hi an lo mikhual ve dawn a, Siliphur sain an hmachhawn dawn a ni. Atletico Madrid hi final lut sa te pawh kan ti thei tawh hial ang chu. Inkhel result lam kalsan taila football thulengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Postecoglou thusawi tang hian bul tan ta ila. Postecoglou chuan Tottenham Hotspur enkawl a hau tak zia a sawi. Postecoglou chuan ka season hmasa ber kha han thlir let ta ila. Pangana ni chungin season tawp kan khar a, chhe lo tak a ni. Chona thar pawh hmachhawn zel turin theihtawp kan chhuah a, beiseina pawh sang tak kan nei a ni. Champions League kan qualify a, amaherawh chu thil harsa ta chu club hotute hnenah transfer ka dil a, chutah chuan Pedro Neto te, Mbeumo, Semenyo mai bakah Maguire te kha seng luh ka duh thu ka hrilh a, mahse club hotute lam chuan sum theh chhuah an inhuam ta lo a ni. Dominic Solanke kha min seng luh zinga tha ber a ni a, Player naupang pathum min seng luh sak bawk. Chutiang chuan thil a harsa em em a, top four huanga awm leh zel pawha thil hau tak tak chu a ni. Club hotute erawh chuan palina emaw pathumna ni turin min beisei a, chutiang ti thei tur chuan transfer ah sum min pe chuang si lo a ni. Thil a harsa em em a, Tottenham Hotspur kalphung hi chu a dik lo tiin a sawi. Lionel Messi pawhin hliam a nei ve leh ta tlat mai a, Lionel Messi hi pre-season tour an neihnaah kaihzathahna a nei tih hmuh chhuah a ni a, hemi vang hian a tlem berah ni sawm tal a chawlh a ngaih tur thu an sawi. Major League Soccer season thar lo awm tur an tan tep tawh a, bul a tan thei lo mai thei ni te pawhin an sawi nghe nghe. Lionel Messi tantute tan chuan a pawi hle tura ngaih a ni. A dam dek dek a, hliam reng mai Kai Havertz pawh a inhliam leh ta a, nizana Brentford an hmachhawn tum pawhin team tan a inlan leh thei ta tlat lo mai. Kan hriat angin Kai Havertz hi hun rei tak hliam vangin a chawl vang vang a, tun hnaiah rawn kirin a che chhe lem lo hle. Mahse hliamin a tlak buak zui leh ta a, Arsenal tan chuan hei hi chu buaina tham a ni ngei ang. Thomas Partey pawh nizan lamah khan pawngsual case a nei leh tak thu puan a ni leh ta tlat mai a, mi pahnih vel chuan pawngsual thubuai an siamsak thu puan a ni leh. Ani hi tun hnai chho lawkah khan pawngsual thubuai eng emaw zat a nei a, panga vel lai a nei nia tarlan a ni. Amaherawh chu hemi chungchangah hi chuan thiam chantir a ni to a, free tak te pawhin a awm ve zuai hman a ni. Amaherawh chu nimin lamah khan BBC-in a tarlan dan chuan a lakah hian case an rawn file leh niin a lang a, Thomas Partey hi fel hmel duam si hian a lo che bawr a ve deuh tura ngaih a ni. Hmeichhe pahnih te hian kum 20 20 chho vel khanin Thomas Partey hian a khawih niin an insawi. English Premier League club Arsenal leh Chelsea lam pawhin nizang khan thuthar an nei a, chu chu Julian Alvarez a ni. Atletico Madrid striker hi tun season a tawp hunah hian a chhuah a rinawm a. Premier League-ah a kir rinna a lian tawh hle. Tun dinhmunah a hlutna hi Pau million za vel lai ni tura ngaih a ni a, khawi lam nge a pan ang tih sawi theih la awm chiah lo mah se Premier League hi a pan ngei tura ngaih a ni. Amaherawh chu tun dinhmunah Barcelona leh Paris Saint-Germain pawhin seng luh an tum ve mek bawk. Team tawkin a tarlan danin Tottenham Hotspur lam pawhin Roberto De Zerbi chu biak an tum niin an sawi a, hei hi a khan chho viau ni tura ngaih a ni. Kan hriat tlan angin Roberto De Zerbi hi tun hnai maiah khan Paris Saint-Germain lakah Marseille an tlawm hnuah a hna chelh lai hi a chawlhsan a, tun dinhmunah club enkawl nei lovin a awm mek. United team lam pawhin biak an tum niin an sawi mek a, mahse, tun dinhmunah erawh Tottenham Hotspur hi an khan ber tura ngaih a ni. Thomas Tuchel pawhin club lam chu a inkawl rawn rih lo tih a chiang ta a, nizan lamah khan a inkawl mek England team chuan contract thar an ziahpui thu puangin kum 2028 thleng daih contract an ziahpui a, a awmzia chu UEFA European Championship kum 2028 lo awm turah England team hi a la kai hruai dawn a ni. England team hian Thomas Tuchel contract thar an ziahpui theih thu hi an lawm thu sawiin Tuchel pawhin England team a inkawl zel tur chu a lawm thu a sawi ve bawk. Thomas Tuchel a hnuaiah England team hi an che tha khawp mai a, World Cup lo awm turah pawh champion tura rinkai berte zing ami an ni mek bawk. Liverpool lam pawhin UEFA Champions League an qualify loh chuan sum an hmuh tur ang an hmuh tur chu an hmu lo nual dawn niin a lang a, nizan lamah khanin English media ten an tarlan dan chuan Liverpool hian UEFA Champions League season thar lo awm tura an qualify loh chuan pound million 200 vel lai chu an chan dawn niin an sawi. A awmzia ber chu UEFA Champions League khelh hi a hlu khawp mai a, Champions League atanga sum an hmuh theih zawng zawng belh khawm phei hi chu tam tak a ni. Chung ho zawng zawng chu Liverpool hian chan thut thei dinhmunah an ding a, player an lak luhna atangin sum an seng hnem bawk si a, sum an hlauh hi a tam viau dawn ni te pawhin a lang chho ta tlat mai. Robert Lewandowski pawhin duhtu a nei hrawiin a lak chho khawp mai a, Barcelona hian an team ah contract thar a zia belh dawn chuan a hlawh chu chanve aia tlem a ti hniam duai an tum a, hetah hian an la inlungrual thei chiah lo a ni. Tun dinhmunah Robert Lewandowski, AC Milan, Atletico Madrid, Fenerbahce, Chicago Fire mai bakah Saudi Arabia lam atangin sum thahnem tak hlawh tura sawmtu a nei nual a, khawi lam nge pan ang tih sawi theih awm rih lo mah se, Barca a chhuahsan chuan hlawh thahnem tak a nei dawn tih a chiang ta phawt mai. Rio Ferdinand pawh nizan khan a rawn tawng pawr leh ta khawp mai a, boxing huang chhungah chuan mi ropui tak hmachhawn a chak thu a sawi a, Anthony Joshua pawh hmachhawn mai a pawi tih loh thu a sawi. Rio Ferdinand chuan a nihna takah chuan boxing hi ka tui em em a, ka kum uai thla lam ni deuh tawh mah se, boxing huang chhungah chuan ka la tha tawk tih ka chiang e. A nihna takah chuan Thla engemaw zat chhung chu boxing training hi ka kalpui tawh a, Sheffield-ah Olympic Legacy Park-ah te pawh gym nei turin ka kal vang vang thin a, chumi hmunah chuan nileng deuh thaw te pawhin training ka nei thin a ni. Tun dinhmuna boxing huang chhunga technique an tih ang chi te, skills pawh thahnem tak ka zir chhuak tawh a, mi tha tak hmachhawn thei turin ka tha tawk tawh a ni. Amaherawh chu pawi ta ber chu Boxing khel thei tura licence ka hmu thei lo hi a ni a, hei hi a pawi ber lai chu a ni. Licence hi min pe chhuak ngat se chuan Anthony Joshua nen Pau million za vel hlawh thei turin inhnek ka duh dawn a, amni hi ka hneh thei ngei ang tih ka chiang bawk tiin Rio Ferdinand chuan a sawi. Pawr ve pang pang tak a ni. Tottenham Hotspur coach thar tur pawh an inrin chhiak chho ta malh malh mai a, nizan lamah khan Football Insider in a tarlan dan chuan Thomas Frank thlaktu tur atan Mauricio Pochettino chu a kir leh dawn niin an sawi. Pochettino hian tun hnaiah khan media ten an tarlan dan chuan kir leh a pawi ti lo niin an sawi a, World Cup khelh a zawh veleh A lo enkawl tawh Tottenham Hotspur-ah hian kir a tum ta ni tura ngaih a ni. Hemi chungchang hi Football Insider mai bakah Kotop site pawhin a tarlang tawh nghe nghe. Chelsea lam pawhin an forward chhuak tur anga media ten an tarlan chuai chuai mai. Pedro Neto chu chhuahtir an tum loh thu nizang khan an ti chiang ta a. Pedro Neto chu zawrh lai a nih loh thu leh tumahin an lei chhuah loh tur thu an sawi. Tun hnaiah Pedro Neto leh Atletico Madrid ten sawizawm an hlawh khawp mai a, indawrna pawh hi a kal tluang ni te pawhin an lo tarlang tawh hman a ni. Amaherawh chu Court of Side in a tarlan danah erawh Chelsea lam hian ani hi chhuahtir an tum lo bur mai a, contract thar ziahpui an tum zawk thu te pawh an sawi. Court of Side lam vekin a tarlan danin nizang khan Marcos Senesi chu Chelsea chuan seng luh an tum thu an puang ve leh ta thung a, transfer kawngka khar takah Europe-a club lian dang zawm teuh em em mai. Senesi hi Chelsea lam hian seng luh an tum ruh hle. Season kal mek a tawp hunah Senesi hi free transfer a ni tawh dawn a, a duh ber club chu a zawm thei dawn a ni. Hei hi Chelsea chuan hman tangkai an tum dawn a, an seng luh theih mai te pawh a rinawm. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Michael Carrick chu a nghet a seng luh an tum lo niin an sawi leh. Hemi chungchang hi Court of Side chuan a tarlang a, season thar lo awm turah chuan Carrick ni lovin a nghet a coach tha tak seng luh an tum niin sawi a ni. United team enkawlin Michael Carrick hi a che chhe lo khawp mai a, Interim-a a lo kaihhruai hmasak tawhte nena belh khawm pawhin chak loh a la neipui miah lo a ni. Hemi vang hian ani hian United team hi a enkawl mai angem tih zawhna a lian chho ta khawp mai a, mahse United hian an thutlukna chu an la sawh sawn lo va, season tharah coach thar tha tak pangngai tak seng luh an la tum ta tho a ni. Nizan lamah khanin Spanish media ten an tarlan danin David Beckham chuan Cristiano Ronaldo chu Inter Miami lamah seng luh a tum niin sawi a awm ve leh ta tlat mai a, Al Nassr a hlim lo em em mai. Cristiano Ronaldo seng lut tur hian theihtawp a chhuah tur thu an sawi. Hetiang a nih takah chuan Inter Miami lamah Ronaldo leh Messi te kan hmuh theihna chance a sang chho tan ta a ni. Inter Miami lam hian mi thar tha tak seng luh an tum thu te pawh an lo sawi tawh a, Ronaldo leh Messi hmuh kan chak hlawm em le? Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar rawn nei ve leh ta hian Leeds United atangin Charlie Cresswell chu seng luh an tum dawn a, ani seng lut tur hian a manah pawh sum thehchhuah nual an tum. Charlie Cresswell hi tun dinhmunah a hlutna hi pound million 26 vel ni tura ngaih a ni a, Leeds United hian chhuahtir an phal angem tih erawh zawhna lian tak a ni rih thung. Chelsea lam pawhin transfer thawm an neih chhunzawm zel a, nizan lamah khan Bruno Guimaraes chu transfer kawngka lo inhawng leh tura seng luh an tum thu puan a ni. Chelsea lam hian an tlar lai lama an player thenkhat te chu chan thut thei dinhmunah an ding mek a, chumi hmun ruak luah khat theitu tur pawh an zawng chho nasa hle. Bruno Guimaraes pawh hi UEFA Champions League an qualify loh chuan a chhuah mai rinna a lian chho tan tawh a, Chelsea team hian an seng lut thut a nih pawhin thil mak a nih a rinawm loh chho tan ta hle. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar dang rawn nei ve leh tahin English media ten an tarlan dan chuan Zeki Celik chu seng luh an tum thu puan a ni a, Roma team tana inlan mek seng lut tur hianin a release clause pawh thehchhuah an inhuam thu an sawi. Turkey international player hi tun dinhmunah Roma team tan a che thain an player pawimawh ber te zing ami a ni a, hemi vang hian duhtu pawh a ngah hle. Transfer kawngka khar takah pawh khan a chhuak hman teuh khawp mai a, club lianin an hel nasat em vang a ni. Transfer kawngka lo inhawng leh turah erawh Roma hian an chelh zui theih a rinawm ta lova, Liverpool-ah a kal mai rinna a lian ta. Tun dinhmunah Liverpool bakah Inter Milan leh Juve lam te pawhin seng luh an tum thu an sawi tawh. Team tawkin a tarlan danin Dusan Vlahovic pawhin thutlukna chu a siam fel ta niin a lang a, Premier League-ah season thar lo awm tura kal a tum a ang hle. Dusan Vlahovic hian season kal mek a tawp hunah a duh ber tlap a zawm thei tawh dawn a, chutah chuan tun dinhmunah sawmtu pawh an tam tawh hle. A duh zingah English Premier League atangin Tottenham Hotspur leh Chelsea te hming a ri lian khawp mai a, Premier League lamah hian ani hi a rawn luh mai a rinawm. United team lam pawhin ani hi seng luh an tum thu an lo sawi ve tawh a ni. Wayne Rooney pawhin nizang khan thu thar a nei a, United team chungchangah a ngaihdan chu rawn sawiin Rooney chuan, United team dik tak kan hmu leh tawh a, an rilru put hmang pawh a dik hle. West Ham United lakah khan chak result an nei lo kha a pawi em em a, point khat an hlawh chhuak a, Amorim a hun lai kha chu ni se, point khat an hlawh chhuah vang khan an lawm em em in ka ring. Tun dinhmunah erawh Tun dinhmunah erawh United team hi point khatah an lungawi lo va, Chu chu an hmel hmangah pawh hmuh tur a awm leh tawh. Sir Alex Ferguson-a hun lai ang chiah kha a ni leh tawh a, draw result kha an tan chuan a tawk lo tih an inhre thlap tawh a ni. Carrick-a hnuaiah an rilru put hmang a dik chho tain ka hria tiin a sawi a. Coach hmasa ho te lakah chuan point khat an hlawh chhuah pawhan an hlim em em a, chu chu club te rilru a ni. United team dik tak tunah chuan an rawn ni leh tawh tiin Wayne Rooney chuan a sawi. Liverpool team chhuahsan a hlawh tamna lam Saudi Pro League pan ta Darwin Nunez pawhin thutlukna chu a siam sual chho tan ta tih a inhre ngei ang le. Nizan lamah khan Saudi Pro League a khelh mekna Al Hilal chuan Saudi Pro League squad list an puan chhuah thar berah an paih ta hmak mai a, hetiang a ni takah chuan Asian Champions League bak a khel thei dawn ta lo a ni. Hetiang deuh chiahin Liverpool chhuahsana Saudi Pro League pan ta Roberto Firmino pawh khan a lo tawng tawh a, AFC Champions League bak a khel lo a nih kha. Khatiang chiah kha Darwin Nunez-in a tawng ve leh ta a ni. Thlaruk liam ta mai khan Darwin Nunez hi Euro makta duai 53 vel sengin Al Hilal team hian an seng lut a, goal a khung thei lo rauh ang reng khawp mai a, an lungawi lo ni tur a ni. Karim Benzema an seng lut a, Benzema hi Saudi Pro League squad-ah ziak lutin Nuno-a erawh Saudi Pro League season kal mekah a hmel kan hmu tawh rih dawn lo a ni. Michael Carrick-a hnuai rawn insiam tha chho ta em em mai. Harry Maguire pawhin nizang khan thu thar a nei a, United team a chhuahsan rinna a lian lo chho tan ta a, contract thar a zia belh dawn niin an sawi. Kum 32 upa Harry Maguire hi Michael Carrick-a hnuaiah chuan khawih chet thiang lo tluka tha a ni chho leh tawh a, hemi vangin United team lam pawh hian an ui hle. Season kal mek a tawp hunah ani hian duh ber tlap a zawm thei dawn a, chumi hma chuan United team hian contract thar ziahpui an tum dawn ta a ni. An indawr hlawhtlin ngei pawh a rinawm. Paris Saint-Germain enkawl mektu Luis Enrique pawh a chhuah dawn leh dawn loh chungchang leh a hmalam hun turah an zawhna chu a chhang a, Luis Enrique chuan ka hmalam hun tur sawi ka duh lem lova, tun dinhmunah chuan he team ah hian ka hlim em em a, Paris Saint-Germain hi nuam ka ti a ni. He team ka kaihruai thei hi ka inchhuang hle a, kaihruai zel pawh ka la duh bawk. Ka hmalam hun tur erawh ka sawi thei lo va, tun dinhmunah chuan ka hlim rih khawp mai tiin a sawi. Luis Enrique leh United te tun hnaiah sawi zawm an hlawh ang reng khawp mai a, ka hlim tia a sawi takah chuan Luis Enrique hi a chhuah a rinawm loh. Awle khati chin ha tun tum atan chuan ni mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah han tan min han lakpui leh ta ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.